ole ama sa in thlir tu te chi bai ka buk le vek chewa tu chuma chuanin hei tura kan hmu lai man zana ron viral vak mai a tlang vai pakhat le nula pakhat in soi sa vak maya ami pa kha ani e aron ti sup sup kha ne chu chu alo ni lawa ti khan thu dik a chung te khan ro soi chuak ani a kan hmu tawang khan tlang vai pakhatin a bil nu a soi sa vak maya anaka te a chhir rep zela ti khanin a nam thu dor mai ni kha tiang anga a thil rap thak ti tu kha he tlang wal hi ani e ti to kha an lo om le ane chu chu dot alo ni a chung te aron tong chuak ani eng poni second chirang ka fapa lalun tluanga khiang te ania FB lama ti hian dot tin an posa min lo the dar sak turin kan veng puite ka nge na cheu a post tu hi delete tir don in call apik du si lawa WhatsApp in a chiar thei box si lawa haron ti kulani cho kan sia chho zelang me chakut thak tu anga thalak an vor dar pa kha ani le lawania FB lama post an lo siam sualani e thil hi a buai thak thin mange WhatsApp Facebook le social media rang post a om choi nuwa ani le lo thu karan mule chau chuania engponi se thil thleng ero thudik ani mela poi khoi tu pik ero adik lawani aron tile kul maya he helai a thalak le chena kan hmu kha soi sa tu chu ni e a poi khoi tu ngai ani ti khan WhatsApp group rang hanaron viral chi mai kha re chu a chung te kha an thin rim veo bokani engponi se thil thlen dan kim chang kha chu kan hriat vek arinoma ti khan abil nu kha a soi sa shep mai ti khana kai thawa anam thlule sok mai ne a video ron viral thara pheka chuan a sama thram khan a nu kal dor kha ne chu tiang khop chuan a soi sa vak kha ne a rap thak ani police lampang te a women commission lampang khan in an chui chho mek ani ya tunge ani a khoi vengami nge ani ti te a chiang zokin kan share chawang mei che soi sa tu le a soi sak hriat an ni anom na hriat alani lo ron ti kul moi ani ni kwa tha som pahni sa ni som ni pali mei chia rong taka kuthak tu CCTV footage viral chu chui zui zel ania an pahni hian an phone an switch off ve awangin an chin hriat ala har sa hle ni in thu don ani mei che kuthak tu hi sila nun fela kumsom ni pahni chan mari west ni in hriat ani sila nun fela hi ate lai atangin apu pa thara electric department a thokte na a uma an tupa ma ni se an fapa angmaya an entrin ani bok a mei chian hian in ngai zong an ni thu don na chu na soya a mei chelam hian then tur po in an ti thrina an in then hlei thelawani nula hi tui kol sau jubilee run chhaka om ani bok aron ti kul maya he chiang vewani lalun fela ani hi kumsom ni pani chawa upa ani chan mari west a khosa ani bok ani ti kha aron soi chok hi ani hi ama hrim po hi hretu tun ma po a anun dan te a thalo tak te po alo ni te po arino mani chu tiang ari wang chuan tian an chui chho mek ani a khoi ange an nom aizol khopui an la omem nge ne ya an thlan bo to ti te po kha aril ruang ai tu tur tam takha om lo theilawani kha tiang thil rap thak abik takin a mei chia te za omna hum him pol kan tiang chingat phei kha chu an ngoi hle theilawani ti kha thil chiang ranga ne kha tiang anga a thil rap thlalu tuk mi zo le mi zo in kara a thleng han mu tur anom ngat phei kha chu an saviewani an pani hian an phone an switch off tlat awangin police lamtan po chui zui zel an har saviewa engemaw changin ami pa zo hian phone tinungin anu te abiak tira a that thu le ngai to om ani lo thu a soi nei in thu don na chuan a soi bok he tiang hian ron biak tir ma se ami pa hian vona nen chung chu a soi tir ani theyang em ti chu ngai to tel lo thei alani chong lawani anin khoina mun hi mualpui Walbeng Road nia hriat ani bok aron tikol maya khung lai a Walbeng Road kan ti mualpui lampanga ngat phei chon zuroi kan tiang chi te a tual than de pon eng khatiang thil rap thlak pui lo thlen photo na kha ani ti chu kan hriat vek areno mane chu wangin ti hen a chung te pula a tha e angai to om lawe ti khan aron phone zuk ma sela kha helai aron soyang hian ami pa khan a vo bet chunga a soi lui tir te po ani lawang ti te po kha arin thei po ni wi alawani tu chu enge chan kan ti chuanin a video ron viral a khan khati khop khan a soisa a chhir shep kha ne a that lo chawani
chu wangin tuna hian enge an din hmun a hmeichhia zawk pawh kha a kut ke te a tliak rem rumem ti te pawh kha ril ruah ngei tua lo thei ani lo bawk ani engpawh ni se helai ron post pakhat hi kan en ho le lok dawr ani hmeichhe kut thlak tu sil nun fela hi kumsom ni pahnih ni in ril rupui tling purual ani to a abial nu pawh ni se khati anga hmeichhe rawng taka a soi sa kha anun siat thlak em ani chumi hnuah tuna phone switch off in a tlan bo pui le ta zel ni in a ngei theia vo betin a kidnap em ni ang a case a ri thei viau donin a lang bok mizo te hi nam tlem te kan nia kan ram zim te a han bi bo len rei thei ani lawani thatakin police kuta arang theiang berin in pe se chu anti mak mol le antana kong thaber ni in alang aron tikul moya ti khan abial nu thlawang hote a kha video footage CCTV a aron viral vak mai kha ami tam tak abi taken dutling te pawh ni a police te pawh ni a heta nu le pa kan ti thleng khan ani a an thin rim view mai abial pa ka hmui la chu ka that du mayang a ti te pawh kha tam tak an om pha ni chu chu om view mai ani ti khan a video kha chu YouTube lampangin an phal lo wang khan kan tilang lo mai anga channel sang te pawh khan an lo soi lang thluah to khan e chu arap thlak view ani kumsom ni pahnih mi lek ani a khati khopa anun rong te a chung te pawh in a hmeichhe chung te pawh then tur an ti amaro chu an then thei to si lo khatiang te pawh kha lo om nuk mai ani an chung khat te tan pawh hian a thil han ti view pawh kha a buai thlak ve dor ani ti kha a chiang ngoi ani chu hi tuna kan hmu la hi ron viral thar chu ne kan hmu lo pawh kha ala ome hei aron ti kul mai hei hi a video hmu du kha chon hei kan hmuangin a Jimmy ren thlei a kau na hen vasar chu la ve en ula om vekani ti khana soi sa samal te hnu ka a kong la ya khan a ran sang mai khana chei dor me ni chu tuna police lampangena thun ron chuang khan a kidnapanga a hmeichhe chungte mo anu le pa te a phone tiranga ka thra e tiro a ti rem ti te pawh kha a thilom ve thei takani chuwangin hemi pa tlangwal nun rong tak mai hi police ten an chui me kan e ti khan nakin loka chuan a anrek chhukanga a thlalak te pawh kan hmu wat tura ngaila heting ang minun rong lutuk a poisak pawh nei lo tual tha pawh a hre lawang a ti thei khopani a che dana kha chu tiang khop chu ni wangin police ta hianin arang theng berin a rek chuak nok ro se ti kha a kan du thu samani a zela tang ngei turani ti kha thalai tam tak du thu samani bokani hei Facebook lampang te pawh ani Instagram te pawh ani a an post chuai to kha ni chu tunge ani chia a thalak mu awan cha khom ve a ka khoi don chiang ani ti to khatam takan om nuk to ne choni chena kan hmu thalak he pa hi ni e aron ti kha chu alo ni mi alo ti khan a thu dik lo an lo po sa kha apoi vong boka he ting ang thil eng mo thleng thut ang chi emo thil rap thak a thleng thar thut ang chi a hian thu dik lo the dar chong ang chi te hi kan ta na poi the ni ti kha a kan hriat til shram kha poi mo a chu ti rualin he tlangwal nun rong poisak nei lo mo tual tha po a hre lawang ti thei khop abial nu sei sachiam to hi man wat se kan du tak zeta ne